Hi, Stacy kanya. Hian Rawtuai rep kan bai le dona. Saum bai bu kania chuanin a thil pawlh tur ngai te chu Hmachapui te Lengser in nei chuan Lengser ro te chuanin nge niang Runhmui te pot man thea tin Bahkhawr Purun Hnah ti vel te ni a chung chu Dhania han kan bai dona ni ti han hi Rawtuai rep khani a hi ka chum to sa ni kukara ka phit phota chuan kukara ka phit min nu kha soda tam devin ka chuang le a chuan a soda tui kha ka pei le veka ka tleng fai le veka ni chutiang chuanin Rawtuai hi chu ka ti deuh bi kher thina ti chan kan ti chan na chan kan ni lo ka thi dan ania ka ti dan an deuh to ba chan chu a min koi du a tin a min khan a pher du dewa chumi wang chon kai chu tui ka tia tin Rawtuai rep rim hei rap rim ang hi di ka ei tam nu tu lo wangin arim nam tu rakha aveng ka tia chumi wang chuanin arim te mina pe boka Rawtuai a rep rim nam du tang ka chon ka tia nga ti kher kha ngai lawa han chum min popa ka tia ti kha arem vetin adum lu tuk tur arong tur rakha i tu tia soda a ka ti le bak chuan ka chuan le bak chuanin arong kha anal du bok ka tia chuan heta hanin chi le soda ka da a chuan hei hi marcha ni a zo Hmachapui tun line om lawa an thar lo an tin ka sha mu le tur ko mu lawa chuan chumi wang chuan vai marcha a sin chi thak chi ang le capsicum sin chi thak vak lo ang kha ka polta i Rawtuai singpa ngai hi a thak du ang renga bai hian a repo hi thak ve do tho chumi wangin thak lu tuk tur angin ka ti lo chu chumi wangin a hei capsicum te ka man chuan hei hi pardi ni a pardi le Bahkhawr tlem chuan arim siam nan chau Bahkhawr kha chu tel tamangai lawa chuan hei hi Purun Hnah te Khanghu te chuanin Runhmui a awm boka Runhmui baka hanin ta hanin Lengser hi ti han an mal thak sa hi lo oma bazara ait omrep ma ka te ka leya poi hi hei poi tlem kan telanga chuan chi le marcha ka ti kha ani deuh me a ka pawlh tur ho chu chuanin saum ka hmang dona saum hi to reu to ka hi sum hni manania engzang nge ka pawlh dong ka shelo ka thil bai tur hi pekli ania Rawtuai rep hi atam ang renga engzang nge ka manang kala she thiam che alawa han eng lo se pahnih vel hi chu ka man ka ringa ka ti kha ni tian a ron so huna soda le chi hi ka thak ve chau thungang atui dai lai ni lovin chan marcha vel kan thak lenga thana ron sauta khu soda ka lo sil deuh shep to wang kana ron sen hal dewa atui po hi ron sen sa dewa chumi wangin soda thak wa ka ngai to don lawa chi kan thak anga chi erawh hi chu thil bai hi atam ema bei ka tilawanya bai ka tianya bei iti miron ti thinam bai ti rual po ka ni to cheng kan shelo chuan soda to tlem kan thak ange sokanga marcha ka thak nga lang hei ten asat aron so deuh te jong ka thak deuh par to mayanga so mi kan thak sin angai zak shat nan ai atam deuh hleka ola hne ka ring lo chan chu tam lu tuka ka thil bai hi tlang puin soda hi ka pawlh hne ma chuan i Saum pawh ka pawlh nem thin chan chu
kha na in pawlh hne tok ka ta saum hi ka thak le don al hne tok lo chok photang e mahse pathum kha tok vel don ni ka hei landana hian Rawtuai hi amin sa ni to wangin thil dang ho po hi kan thak ngal ngi tan atui lo chuan a poi via wang ti ve na sa ro pui se a tu yang arim por an dik ngal thì khai nhìn xoang đều xé cần khạc lại đôn nha aron so ta barbara chuanin topnan ei party ka hmuwa party te hi churim tui ro em achan Bahkhawr tle te tak tak pol boka thil hring ka hmu thei the bazar thil hring ka hmu thei the ka pola tun chu arong semna na ngai ve trena tin arim te tui boka arim te tui arim tui chuan Lengser hi kan te lang ya tui hi tlem de uleka se pui lo tu ra nga yang ten ai do na du le kina chuan le hona